Zochhum Pasaltha Khualkaia Ziaktu Laltena Khiangte Bung 23 na Zuanghmun Pasaltha Mangthanga leh Lalfapa Hauliana ten ngaw hnuaia mumal lo taka hun an hman lai leh an thianpa nunna an chan hial laiin Khualate thian ho chuan fiamthu leh titi pawh rawlh ngam lovin thlam chhung atangin ral an veng tlei var ve thak thung a. Khua lo varin Mangthanga te ho a hruaikhawm ve mek laiin thlasik boruak a intan tawh avanga zing ni chhuakin thlawhhma buh seng tawhna buh kung vela dai tla a rawn chhun khuk cham cham lai chuan Khualate ho pawn tuk thun an bar ve mawlh mawlh tawh a. Zan lama rilru helhkam lian tak nei an awm tawh hnu kha chu ni thar kawl eng chuan a rawn chhawk tha kher mai. Chawfun pawh ak farin kal chhuak thei mai tura an inpeih hnuah pawh an lalpa remruat anga an khaw mite buh thiar tur an la rawn lan mai lo avangin an lo la nghak ta rih a. Rei pawh nghan ngai tawh bik lo ve. Tlangval rualin feihawl chung leh a thenin chem tum hum chungin hma an rawn hruai a. Puitling thawk thei chin chu an kim thuak ange tih turin an rawn lang ta thuai a. Lal leh upate remruatna angin tlangval sawmbawr velin an thlawh hma chu an awmchilh rih dawn a ni. Boruak danglam an tawn loh thu te vawman a han sawi a. An inbiak mawlh mawlh lai chuan Zampui te ho pawh rawn kal hma thal thalin Khuala te chu an rawn pawh ve a. An mitmeng thuk taka hlauhthawnna chu chhiar hmaih thei a ni lo. Fimkhur takin kal ta ula, dam takin rawn let leh ngei ang che u an ti ve sap sap a. Khuala chuan Zampui chu han pan hnaiin, Zampui, Kaitea kha lo chhuah zalen tawh ta che a han ti a. Zampui mak ti hmel chu a meng phawk nasa kher mai. Kaitea hi a ngaihnain amah pawhin a ngaihna hle a ni a. A khawhar hnemtu ber pakhat a nih tehlul nen Khualan chutia han ti ta mai chu mak tih loh rual a ni lo reng a. Mak tih luat avangin zawhna pawh a zawt let thei lo hial zawk a ni. Khuala vek chuan tunah chuan a puitling tawh a, bawm te reuh te a dam chhung hun hmang tur zawngin a pamhmai deuh luang e, zalen takin tla se, chi te thlahin kan tan malsawmna a la ni zawk ang a han ti leh a. Zampui hnen atang chuan chhanna reng a awm thei lo. Khuala mit taka en kal chungin zawhna tam tak a nei te chu a rilruin a zawt mawlh mawlh a, benga hriat tur erawh a awm lem lo va. Khuala hmel tak ran mai hmaah chuan a lu chu a han bu ve nghat a. A sawi chhan hre lo mah se, a rin em emin a sawi chu tih ngei pawh a tum a ni. Khuala pawn Zampui hian a ui hle dawn tih zawng a hre sa reng a. Mahse, nizana a chhin sek lai khan a mumanga Lasi nula hmuh hnu kha hmu lehin i thiannu sakhi khawi hi chhuah tawh se, tunah chuan a puitling ve tawh a, mahniin a dam khaw chhuak zo tawh ang. Bawm te reuh te a dam chhung hun hmang tura khung zawng a nih dan tur a ni lo ve. Chi te thlah a ramhnuai a zalen taka khawsa tur a siam a ni si a. I thiannuin a duatna leh enkawlna avangin ka lawm hle a nia. A chhuah zalen a nih chuan malsawmna ka pek theih chinah ka rul let ve ngei ang a tih avang a sawi chhuak ta a nia. Lasi nula chuan hmangaihna thu leh ramsa chanchin pawh a sawi nual a. Khualan, ka duh hunah ka be ve thei si lo che a, i duh hunah chauh min rawn bia a, hetiang lo hian kan inthian thei lawm ni a han tih chuan nui sen senin Zampui nena in inkar hmangaihna hi mawi takin lo par chhuak zawk rawh se. Hmangaihna dik tak leh thianghlim tak aia ropui a awm leh thei tawh lova, a dawngtu tan pawh a hlu a ni. Ngawih bopui mai maiah chuan a uiawm a nia tiin Lasi nula chuan nuih sei pahin a han melh ralh ralh a. Khual a rawn thang harh pawhin a rilru zawng zawng Zangpui hnena hrilh vek tumin a inngaihtuah nasa ve mai kha a ni reng a. Mahse tun hun kher hi zawng chutiang han sawi chhuahna hun ni mawlh hek lo. Hun tha nghah leh rih phawt a ngai dawn a ni. Mahse, Ka atanga chhuak ni kher lova, a mitmeng atanga chhuak hmangaihna thianghlim tak chu a chhiar thiamtu tan chuan chhiar theih tak zawng a ni ngei ang. A tan hian ralram atanga dam a rawn let leh ngei a duhna a ti zual hle reng a. Hei hian a hriat phak bakin fimkhurna leh chakna a pe dawn tih reng a ring bik hek lovang. Zampui pawhin khuala mit atanga hmangaihna rawn zam chhuak chu a lo dampui ve sawng sawng a, Kaitea pawh a thinlungin a thlah nghal ni maiin a inhre thei hial mai. Lianlula chuan an inmelh rei a ti deuh nge ni? Ral nawp tura pasal tha ram muin mittui a luan tir thei mai dawn e, tiin khuala nakah chuan a han kawm eu zawk a. Hmel sawi bai a nui sangin, Kan lo haw hun atan arke ziak te lo buatsaih ula. Dangro hnemah zu fangkai tlum tha tak in lo neih ngei ka beisei dawn a nia, tiin Zampui te chu a han hawi a. Anni ho pawh chuan an lo inrin reng tur thuin an han thlah ve bawk a, an inthen leh ta. An ute pawhin khuala remhriatna chu an hriat chian tawh miau avangin an hruaitu en lo thei lo va. Zuanghmun lo bawh ram pawh hre lawk hlek lovin Zuanghmun lam panin an kal ta par par a. A hma an lo kal tawh vangin harsatna pawh an nei lem lo viau a, inrintawkna sang tak an nei zawk a ni. Khuala rilru chuan an hmelma te chet dan chu a han chhut vel thin a, um zuiin an hnu chhui ni ta se chuan an la nang ching thei hialin a ring a. Ruahmanna felfai tak nen inthiar fihlimna tur lama ngaihtuahna sena ngaihzia chu a hmu chiang hle. Hmanhmawh aiin hlawhtlin a pawimawh zawk hlein a hre bawk a, ram chin hre lo mah se huphurhna reng a nei lo. Zingkara inhmukhawm leh ta pasal tha Mangthanga te pawh chu an han awmkhawm chuan an huai ve leh tawh hle a. Hauliana pawhin a huaisanna chhar leh tawhin tawlhkir mai zai a rel bik lo. Tuk thuan te an bar zawh chuan Zochhum thlawh hma lamah bawk an inzui let leh ta ṭham ṭham a. An rin ai deiin an lo tlan hla hman mai a. Nauril ṭam hun velah Zochhum thlawh hma chu ral aṭangin an hmu leh thei ta. An hnu hma hmuh tur pawh awm mumal lova an lo chul mam leh vek tawh chuan Hauliana thin a ti ur kher mai le. Meng tal tap chungin Khawnge, buh thar ei tur nei lo lekin hi han suasam law law teh ang aw, a rawn ti khur khur mai reng a. An hma mual a inbang chhuak leh an han thlir chian nak chuan ralthuam nena infam Zochhum tlangval te chu pahnih te te inkawpin mual hrang hrang an awm tih an va hmu thei a. Pasaltha Mangthanga ngaihtuahna pawh buai ve map ta mai. Mi paruk an la ni a, silai fung khat an hloh tawh bawk a. Zochhum tlangval te chu ral vengah an awm a nih rau rau chuan mual tinah an awm mai a ring deuh bawk nen. Eng pawh ni se, khawi an lai chuan chet han thawh thei ni dawn lo phawt mai. Thlawhlai faiah chuan inphenna tur awm chai hek lo le. Hauliana pawh thinrim takin a hawi fithla nghut nghut mai a. Khaw chhung ngat phei chu an veng uluk leh zual hle dawn tih chu thil chiang sa a ni a. A beisei ber thi leh dar, silai leh rohlu dangte phei chu hla ta hle hian a hria a. Chu chuan a ti thin ur zual zel bawk si. Sihpui Lalpa bulah khan silai fung nga te chu awlsam taka pe mai thei a nih zia a lo sawi nasa tawh mai nen. Tunah phei chuan an neih sa pawh an hlo then ta zawk a ni si a. Mahni insiam chawp harsatna chuan a bawh buai teh e. Pasal tha Mangthanga chuan han vel kual ila, an thiante hmuh loh lamah phil theih pawh kan nei mai thei asin tiin a beiseina chhe zet chu a han sawi chhuak a. An mawngin zung kaih khawpah thut tum bur an duh a nih ngawt loh chuan chu aia tha zawk rawtna awm thei chuang hek lo. Thawmhriat phak lo atanga kal kualin remchang zawngin Zochhum tlangval ral vengte chu an han veh leh ta a. Zochhum tlangval te lah vau vah lo atanga han kah phak rual an ni si lo. An inpal luhai thlawn chu a ni deuh ber mai. Tlai lamah chuan inthiar fihlim rih phawt ila, pumruak te hnawh khatin zanah kan hup mai dawn em ni? Pasaltha Mangthanga chuan a han ti a. Chu ruahmanna tihhlawhtlin tum chuan mual hnih danah kawrte tui tlan tur awmna an han tawlh let leh ta phawt a. Chu chu an tan kawng ti hartu tur a nih reng an ngaihtuah phak si lo va le. Pasalṭha Mangthanga chuan a naute chu meikhu chhuahna lo thei tur ang bera che tur leh khawthim hma phei chuan meikhu chhuah lo turin a ti a. Mei eng hi chu a thup theih mai a, meikhu erawh thup hleih thei a ni ngai lo va nia. Fimkhur takin che ila, silai fung nga lai kan la nei a, zan rei deuh hnuah an riahna kan hual ang a, kan chimih thak tawh mai ang chu a han ti zui a. Lalfapa Hauliana pawn, Ni e, an buhte kan suasam zawhah chuan kan let ve phawt mai a niang chu. Tam hneh deuh loh chuan mi inralring lai han phing chil ngawt zawng a theih bik lo a nih hi. Huaisenna nei lo pawh a kaw tawp a zen chilh zawngin min lo seh ve ngam mai zel sia, a han ti ve a. Hniam taka an hmuh khaw tlangval te hian an tih let a thungrulh zat zat tumin an khua an pan ve mek tih reng an hre der mai si lo va. Khuala te pawn bak ngaw chu mual tam tak a pel tawhin khuain a thim hnan takah chuan kawrte kuamah zan tum tawi tumin an khawsa ve mek a, zuang hmun dai pawh an hnaih hle tawh zawk a ni. Changel an zar phui chun hnuaiah chaw chhumin eng pawh thleng dawn se a che hmasa leh hmu hmasatu nih tum takin an che sat sat hlawm a. Lianlula chuan, Eng remruatna nge kan neih dawn? Khuala bulah chuan a han ti sap a. Khuala chuan, Hmanhmawhna nei miah lovin an buh thar kan suasam ve ang chu. Keini chuan zan lamah chet kan thawh thung dawn nia. Ka beisei dan chuan zing lamah nun chan zirna tur kan hmu maiin ka ring a. Chumi hnuah kan inthiar fihlim ve leh phawt mai ang chu. Kan Lalpa duangin an chetna rulh let tum phawt ila, khawchhung lam chu kan la zuah rih mai a niang chu. Khawchhung luh chu a la ngai dawn a nih pawn inlai chin te kan thiar fihlim hmasak phawt pawh ngai ang a han ti a. An uvawma te pawhin rawn inrawlh tumna reng an nei lo. Khuala remruatna chu an ring tawk em em mai ni. Pasal tha Mangthanga te ho pawh thla no eng ringin Lenglian arkhuan awm velah an rawn che chhuak leh ta. An kalna ngai bawkah rawn letin harsa lo takin Zochhum thlawh hma an thlirna chu an rawn thleng leh mai a. Mahse thil a danglam zo ta. Khawthim chhah zet chu thla no chuan a en dul ruih a. Mahse, Zochhum tlangval ho kha khawiah nge an awm tak ang tih hriatthiam rual lovin a reh thup mai a. Hla taka saphung kui ri leh chhimbuk tui ber ri te erawh hriat tur a awm a. Thlasik rawn thawtir boruak thiang kuk mai leh nuam zet hnuaiah chuan builung tawk ang hrimin ke penna lam tur an haihchham zo ta. Zochhum tlangval te lah an lal leh an khua leh tui tana theihtawp chhuah chaka inpekna thar nen Rilru siam thar awm an ni bawk a, hmeichhem eng duh lovin Mualdung khaw hawi zauna lai chuhin thlam pahnih an luah lum thung a. Tunah kher hi chuan an ngam loh tawpin an huaisenna te an rawn ṭhiah sak a nih ngawt loh chuan eng anga ral hlauhawm leh chak pawh an hmaah hian rawn chhuak se, zam hmel chhuah tur reng an awm bik lo. Beidawnna leh thinrimna in a pawlh thinlung pu chungin Pasalṭha Mangthanga chuan thlawh lai fai a han dai lut ta a. Khawhawi nana mit tivai tawk leka thla no eng dul ruih chu amah ti langsar em em khawpa eng a chang leh zo va. Phen tur awm mumal lohna thlawh lai faiah chuan pen zel a tim tak zet a ni. Midang reng reng pawh chuan buhseng tawhna hnu thlawh laia an han pen chhuak chu inthlahrun awm khawpa eng ni hian an hre mai a. Pasalṭha Mangthanga chuan an lal fapa mitmei a ven avangin kir leh a rawt ngam si lo. A ni lahin hmahruaitu a kal chhung chuan a duhna te tipuitling turin a zui ve ngam zel bawk a. Midang tan tawng han thlauhna chi zia zang a ni lo. Eng emaw chen an kal hnu chuan an ngampa ve tawlh tawlh a. Ngun taka mit lenin an ral beih tur te awmna hre lawk hlek lovin an han veh kual ta a. Mi paruk lai inzui ta chu Zochhum tlangval Bulliana te tan lah sihfaia sa chang chhuak ang lek an ni mai a. Thim deuh maka an rawn inzui lai chu an rawn hnaih hun nghakin an lo bih kar mai le. Bulliana te awmnaah hian silai fung hnih kawlin mihring panga an awm a. Thlam chhung thim atang erawh chuan duh angin silai tin zawn a har hle thung mai a, mei eng han chhuahna chi lah ni bawk si lo. Chu chu pasal tha Mangthanga te van neihna tak pawh a ni a. Ve bikna lam pawh hre lova pasal tha Mangthanga'n Bulliana te hlat zawnga a ke a pen leh takah chuan chet thawh mai a ngai tih hria in Bulliana chengrang a au ta dur mai le. Na tuar ṭe ri pawh a rawn chhuak ve nghal zat a. Chhun engah pawh ni se, duh aiin a la hla hret mahna tih vela mi zuk kap a ni a. Bul liana silai ri zawm zat chuan silai dang a rawn puak leh nghal zat bawk a. Zuang hmun lam pawh an buai phili ngang mai. Phen tur awm si lo nen, Pasalṭha Mangthanga silai chu bul liana te awmna thlam lam hawiin a rawn puak ve nghal dap bawk a. Bulliana chuan min rawn rin kah dawn a, thlam hnuaiah him deuh vang a han ti sap a. Hmelma silai chu vawi thum lai rawn puak zui mai reng a. A silai zen chu a sawh leh nghal mawlh mawlh a, silai keng ve lo te chu ral ho bawh mai thei turin thlam hnuai lamah chuan an zuang chhuak nghal sap sap a. Zuang hmun lam pawh buh kung karah an bawk phek a ni ngei ang. An kun dan dan laia an lan theih angin an lang ta hlek lo mai a. Bulliana chuan silai kap thei mai tura inring chungin buh kung karah bawk vak a veh hnaih a han rual a. Midang pawn rawn zui nghal zatin ral ho an hmuhna lamah chuan an vak hnai ta hriau hriau mai le. Thla eng dul tak hnuaiah mual leh lama mi buh kung kara bawk chu hmuh mai ngaihna pawh awm hek lo. Ral ho pawhin an rawn hmu thei bik tawp lovang. Thlam pakhata Hruailiana hova silai fung khat leh mi paruk awm te pawhin silai rawn puak thuai thuai ta chu rawn tlanin inhrosa rawl nen an thawm a na bawk a, ral ho pawh an awm a nuam thei ta hlek lo. Pasal tha Mangthanga pawhin an hnung lam mual atanga thawm rawn chhuak leh ta nen at sona chi niin a hre lo va. Tawlh kir rawh u, ral do tura kan dam phawt a tul e, a han ti hul huk mai a. An tlangval te chu rawn tho kangin vau lam pana tlan chuan han rual nghal a. An han tho kang chiah chu a hmaa silai rawn puana aia hnai fe atangin silai a rawn puak leh ta dawp mai nen. Hauliana meuh pawh zuang tho zawkin a tlan chhe ve leh ta. Zo chhung lam chuan an han kap zui leh dawt bawk a. An hnung lama thawm lah a rawn hnai ruak ruak mai nen. A tirah Bulliana kahpa tlan ve tur chu a kein a zawh loh avangin a lum zui tawp tawp a. Pasalṭha Mangthanga chuan tlan pahin a han bawi sawm dawn a. Ka malah min kap a ni, a lo ti tham chal a. Pasalṭha Mangthanga chuan engmah sawi lovin a silai chu a laksak lawk a, a tlansan ve leh ta mai a. Hruailiana te rawn hnai tawh chuan thla eng hnuaiah Pasalṭha Mangthanga tlan dum phe zauh zauh chu a rawn hmu ve hman a. A lam hawi chuan a silai chu a han hmet puak ve nghal zat bawk a. Pawi phei zawng a khawih bik hlei lova, Bulliana hote pawh rawl chhuah chunga rawn zuang tho hlawmin an han um a. Ral ho chuan kar lo ah vau an tlan thleng leh a, Hruailiana chuan an khaw tlangval te chu hui khawmin vau atanga kah phak ah chuan awm lo vil a tha ang. Pawi khawih thei lova kan siam chuan tawk phawt se la. Vau atanga an rawn chhuak hmu thei turin thlawh hmaah hian kan inzar pharh dawn nia a han ti a. Bulliana chuan pakhat chu khitah khian kan hliamin ka hria. I han chian ang u, a rawn ti a. An vai chuan a mual tuamin an tuam chho leh ta. Hmelma pa, a mal ruh tliak avanga din pawh ding thei lo chuan Zochhum tlangval sawm rual zet, inhrosa kuk kuk chunga a lam rawn pan te lo hmachhawn chu a zam kher mai le. A silai ber pawh kawl tawh si lo. An rawn pal chhuak ngei dawn tih a chiang bawk nen. Thei leh thei lova a rawn inbeng kangin a nun zuah turin a rawn au ta chul mai a. Hruailiana te ho chuan rawn din hual khap khapin hmelma pa ka atangin an chin engkim an hre thei ta. Hruailiana chuan, Hmelmain min hual vel mek karah i nun hi ka zuah sak thei lovang che, i thlarau ve rawh zalen rawh se. Bula a han ti thum dat a. Bul lian a chem hriam zet chuan hmelma pa nghawng thlep hnawkin a rawn sap ta mai a, thihsual pawh nei hman lovin a zal nghal der a. Bawhhla chham tur pawh hre hlawm ta lo chu. Thinrimna leh hnehna lawm ni pah fawmin rawl an han chhuah hem hem mai a. Bulliana'n hmelmapa lu han khai chiah chuan Hruailiana'n a silai chu van vawr zawngin a han kap ve thung a. An rawl tawp tawp a auvin thawm an han chhuah zui leh a. Hmelma ho au zam nan tiin an uar tlang ve bawk nen. Nunna la a thisen a han luan meuh phei chuan boruak danglam tak a keng tel hrim hrim bawk nen. Anmahni ho pawh an meng phut hlawm mai ni. Zuanghmun Lal fapa Hauliana te beng pawh an au thang khawk chuan a thleng chiang na rawh e. Thimtham a tlan chhe mek te tan chung aia hriat nuam lo leh chuang tur a awm dawn em ni tih tur hi a ni reng a. Tu pawh chuan an thianpa lu an tan ta ni ngei ang tih chu an hre theuh mai nen. Hmelmah hnehna au thawm chuan fuih pawrh mawlh hek lo. Pasaltha Mangthanga pawhin an tan ruahmanna tha ngai tih zawng a hre chiang a. Tun dinhmun atanga hmelma nawr leh duhna reng a nei tawh hek lo va. Mi a nileng tan lo chuan hmelma te tan tawktar an ni ngawt dawn tih pawh hai rual a ni lo va. Hauliana meuh pawhin kir leh tura rawtna a chhak chhuak thei tawh bik hek lo. Ani phei hi chu Bulliana thianpa Ngenmu khan a beng hek hlak khawpin a rawn thawi a ni a, a thinlungah hlauhna inthuk takin bu a khuar tawh zawk a ni. Tlaia an meichhem nan han thlen leh chuan meichher chiin hmun him leh zual panin an inthiar fihlim ta ngawt mai a. Tlawm zawk leh tawlh zawk dinhmun chu an beisei nih loh em avangin tumah tawng zai chat thei la an awm hek lo va. Zanlai thlengin an kal ta ngar ngar a. Hruailiana te ho pawh a hma aia vau hnaiah thlam tan chhan a hmang tawh lovin silai fung khat chu hmun khatah awmin hmun thum laiah an insem darh ta a. An boruak tawnin a zir bawk nen inrin tawkna leh thathona nen mut chhuak lam reng an hre chang lo. Zuanghmun khawchhung pawh rilru nuamin an awm thei bik lo va. An lal fapa leh pasal tha Mangthanga te ram muin an chhuak tih an hre vek a. Tlai lamah Chungliana te thian dun an rawn lan hlawl hnu phei kha chuan mitin mai chu an hawi tang hru vek tawh a. Lal inchhungah meuh pawh thawm a dai raih mai. Zochhum tlangval rual lo hmachhawn tawhtu an ni bawk nen ngam loh chala chil hnawm ang maiin an melh hnuai raih hlawm mai a. Chanchin mumal hriat tur awm si lo leh Zochhum inpuahchahna nasa tak thu in a han deng bawk nen mitin fimkhur tur leh mipa tel lova khawi mah kal lo tura inchah mai lo chu tih theih an nei lo. Khuanu duan lawk angin zan thim chhah zet chu khawchhak kawl kila khawfing rawn chat chuan a rawn um tiau zel a, reilo te chinah fiah takin leilung pawh a rawn lang leh thei ta. Chutah meuh chuan khuala te pawh kal chhuak turin an inpeih leh at tawh a. An hma lam tlang sang ve tak an han chuan chhuah leh meuh chuan Zuanghmun lal in an luh chhuah tum a an zan riahna kha an hnuai mai chu a ni tih an hre thei mai a. Khuala chuan Teizang lam atanga Tiau luipui dung kan zawhna ah khan thlawhhma awm reng ka hmuh awm ka hre lo va. Heti a nih chuan Zuanghmun hian chhimchak lam an bawh a nih ngei dawn hi. Heta tanga kan hmuh chin mai pawh a thui hle si a, thlawhhma reng a lang lo mai a han ti a, chu chu an ngaihdan pawh a ni vek mai. An chhut dik chiah reng a, Zuanghmun khua chu pawh lovin tlak lam atanga helin chhim lam hawiin an kal leh ta zel a, chhak lamah her chho zelin chawhnu thlang her bawiah hian Tiau luipui hmu phak rengah Zuanghmun lo bawh ram inpharh duai chu an pal chhuak ta. Vau atanga bih kualin an han fang zung zung a, buhphur in au lang lang te pawh an hre thei. An chezia leh in au thawm atang chuan an ral khel ve hle tih chu an hre mai a. In au khawm zelin tumah hnufual bik awm lo turin an innghak khawm a. An mipa te chuan ngun taka mit lenin an fimkhur ve hle tih pawh an hmu thei. Khuala chu rawn khi sukin an ral khel ve hle a nih hi. Kan tan a awl sawt dawn e a han ti chhuak sap a. A thil sawi hrethiam chiah lo hian an rawn hawi ṭham a. Khuala bawk chuan Khawthim hma pawhin hun thawl kan nei thei mai ang. Tumah hnufual awm lovin an haw rual vek dawn alawm. Tin, Buhzia min khawihsak khi tu chin than mah pawh va ni nek suh a han ti leh a. Zuang hmun ho pawh thim hma ngeia khaw thlen hman tum an ni bawk nen, ni suk chen vel a nih lai chuan an haw fai ta duak a. Khuala vek chuan, Zem lian deuh deuh hi bitum zel ila, khawimaw laiah hmeithai zem ni awm tak te chu kan zuah zel dawn nia a han ti a, an pawm tlang khawp mai. Khawtim hma atanga che chhuakin Rala chu Zaulu lamah ral vengin an kal tir a. Buhphur za chuang awm theihna zem chin chu an han suasam ta a leh. Dap hmanga an zem kual te chu sahin buh pawl an han vawm vum hnung zel mai bawk a. Anmahni pawh thlantuin a bual huh zuih khawpin an han che ta zar zar a. Zuanghmun in zathum a inchhal meuh Rambo chu a zau tham ve nasa mai nen. Khawthim hnuah mei chhuah chauh turin hman han la a. Khawthim chian viau hnu pawh chuan an hma bak pawh a la ko khawp mai. An tha tha kher hlawm bawk a. An hnu hmai erawh zawng a tuartu tan chuan ṭah tlawk tlawkna tham zawng a ni ngei ang. Hetih mek lai hian Zuanghmun kawt chu atangin an lal fapa rawl ngei mai chuan bawhhla rawn cham ta luah luah mai le. Mipui rilru a phawk lek sa nak a laiin bawhhla leh silai inlawn ulh ulhin an tlang rawn nghawr meuh chuan mahni inlum a tawm thei pawn awm hlawm lova. Rilru huai deuh te chu an pasal tha te thawmin a tih ven huai laiin rilru dawi deuh te erawh a ti ral ri sawt thung a. Pasal tha Mangthanga chuan khua a thim tawh bawk a, khaw chhung i dai lut phawt mai teh ang u. Ral ho chin lah hriat ni suh, hnehna thawm chhuah hun zawng kan la tawng leh ngei ang a han ti a. Lal leh upa te an kim ṭhep ṭhawp laiin Pasal tha Mangthanga chuan an va chetna chanchin chu a han sawi dap dap a. Lal fapa Hauliana hmelah chuan lawmna nge chhiar tur, lawm lohna tih pawh hriat thiam mai theih pawh a ni lova. Lalpa chuan aw han thian khurh khurh a, Tunah zawng kan hnampui lal ngei lei deuhah kan nei ta. Hnung lama mit nei rana kan khawsak a ngai dawn zu nia. Ka thu lovin chet thawh tawh hauh lo ula. Kan khua leh kan buh thar te a him theih nan theihtawp chhuah rawh u a han ti fiah khawl mai a. Hauliana chuan, Min rawn nek ngam khawp a huaisanna pawh va pai hlawm suh a lo ti bul ve hmuk a. Lalpa chuan, Nangnin lu hnih rawn hawn laiin a let in chan a nih hi. Kan tawrh belh loh nan ral vengin in mit khan chhin lai nei suh se a han ti vin ta thak mai a. Lal leh Lal fapa inkar thu a ni deuh nen, upa ho tan tawng lo cheh ngamna chi lah ni hek lo. Zuanghmun lal in chu khua vang kal lai ang maiin a reh thap mai a. Pawn lamah lah mipui zawng zawng an kim a ni ange tih turin an tlim hmur mai bawk a. Lal fapa Hauliana pawhin sawi leh tur a hre tawh mai bik hek lo. A rilru in nu thuri zuama a zuam avanga a hma thil lo lang te pawh a hmuh thelh a ni tih hi a hriat chhuah hunah chuan a tan khua tlai thei hial mahna le. Lalpa ho chuan mipuite chuan an hmachhawn ta a. Mipui thla var phun mur mur chu thlamuanin, Hmelma laka inveng zo lo tur khawp a dawi zep khua kan ni lo ve. Kan tlangval ten ralthuam an hum theih chhung chuan kan him ang, tiin tlangval te fuihna thu nen a han au chhuahpui a. An tlangval te thaza leh inhrosa thawm chuan mipui pawh a muan ngiang mai. Lal fapa Hauliana erawh chuan rilru dang daih a lo nei leh tawh a. A tan nupui nei lam sawi thei a nih rih tak si lovah chuan Sihpuia a va zinpui tlangval dama la awm muka leh tlangval dang tu emaw chu an harsatna va thlen tura tirh phawt chu tih mak mawh niin a hria a. A sawi anga awm leh thei si lo tur leh thangtlawm lutuk tur chu dawnin amah va inlan zawng a zuam bo si lo. Mipui an ṭin zawh hnu chuan a ṭhianpa Mukha chu be falin, Ka tana i inpekna zawng zawngah hian ka lawm khawp mai. Mahse, tih mak mawh pakhat ka la nei a ni, a han ti a. Mukha chuan, Lal fapa, i tan chuan eng pawh ka ti zel ang. Ka tih theih te awm a nih ngai chuan han sawi ta che, a lo ti a. Lal fapa chuan, Sihpui Lalpa hnenah va kal ta la, thian i duh ber i hruai dawn nia. Ralin min rawn beih tak thut avanga leido neia kan buai tak thu hi min va thlen sak a niang chu. Lalthutthleng ka luah hnu emaw, hma emaw pawhin i thatna hi ka theihnghilh ngai hauh lovang a han ti a. A tuk khuante vi ka chhuak turin rem an ruat ta a.